ka thon thu cher te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa thon thu ngei ram tak tak ron ti chua zel ka tu nam Sipai Chambangte aziak tu Zochhumpuii pa bung khatna Rova le lal thianga kumsang khazakwa somsari pakhat November tha ania East Pakistan atangin special duty in Rova le lal thianga chu aizola an han kala khopui le mi pui suk thlek te hanjir turin an tia chu baka bung lui kampu ka bom chil po chi kamna main han la turin an ti boka anua Rova vanal Rova le lal thianga soidan chuan aizol mi pui baka tlang mi pui rilruah chuan zalen na independence chu duma se chu timai mu abei sei omlo baka India sarkar hian independence apek mai anrin lo thu te an soya rambuai wanga tuar mi pui re thei dan po anasa hlea chulova India sarkar lamta na trangle kok tu an tam thu te po sei ani boka tin bung lui kama puk po dap chua vek ania engbu bi traps le main ma omlo anuan thria le dan chuan zanlon ambush don tum khan puthang le hoten an lo keng chho vek ani ti an thrile chawa tulova an lo ha pui hle ni East Pakistan atanga an chuak hian ko hran hran an tloa kholian dewa chuan army post a om zela kongkal po phim khurangai hle ni rambuai alowin tan khan shillong atangin zirlai engemaw zatin mizo army an zoma chungzinga mi te chu ba dolate lal hlete lal sang liana son of brigadier thanphunga sailo balota tele midang dangte ania tin lal Rova Rova hi Kolkata college kallai ania hetih rama boita ka chuan mizo tlangwal to phot chu ramtana in petura somle kote alo nia ani po aron howang wanga V battalion azom beta ani hun engamati hnuwa kho hran hran an tlo hnuin khoru lian khua an lo thlenga zanria eina turte an han zonga zanlam chuan daya an riak chhuaka Rova chuan tun makum sangkhazakwa somruk paruk chho vela helai raman fan lai te angai tu na nawa hun alo kal ta hle maya ti te angai to a mun nga khua an thlen tuma tlangwal poi boy ati ti mun nga khua nula le tlangwal hovin ngai thak nuam an ti zia te kha mai te le troi zo inkara luite luanga an inbol tuma tlangwal thang chungnunga shiksha nga zia te ni za thak tak tak alo batam em mun tha mai cham ho in khom an zai tuilaya tlangwal sap kunga chaltang LMG akchunga a han lam ve mute le shrutin a han ti bel thin a LMG le a magazine a vo bur mai sia a so po kang ti an hlau sia an zai tuilai po an top tuk mai ni an ti thu te a han ngei to a anui azaril ru hlea enge mo ngei to chungin alo mu hil ve ta a jingkho lo war chuan an thlen in ngaya tuk thran ei turin an kal le a chei kham chuan puan sen kholam panin an chuak le ta a an thlen in pa chuan kalkonga fim khur turin a hrila khuru lian lampanin Sipai patrolling in an ron kal fo ani ti te an hrila Rova chuan a thian pa hnena chuan thianga Sipai kan to point kan training dan kha che ta o tlan mai lova ka ngal throi mai tur position lak ngal mai tur kan tolkir don chuan pakhata tolkiranga pakhatin alo venganga a thian pa lo thlenin pakhata tolkir line pakhatin alo veng le anga kan zir vek to kha o a han tia a thian palal thianga chuan ka hrialom mana Burma falam run tuma khatianga kanin withdraw lo wanga kan thian te thi tam zia kha a han ti bea Rova chu anui saka khoru lian khua chu thui fe an pel to a kongil deuh mai lam lian koi an han thleng chu Sipai ron lang ve ta mai Rova chuan a breta in a han clear ngala position an langal vice Sipai po in an han kap ve a ma se kong koi an ron la lo na turin an kap ve reng boka lal thianga hian SL rifle akenga Rova le lal thianga tan la lam lian ko asang si han lon chhona chi rual ani si lo lam lian atanga han zuan thlak don la in khama sang sa mai sia lam lian a han tlan le don se kong angi len thui bok si Sipai in an ron kap fu ngal mai don si Rova chuan
thianga lo kap char charang kalo kap char charanga sulai koi bulan hnim buka tangson helai koi sipai lo dak ngam an om lo nan lo kap mial miala ke ko pang sira karon tol kiranga isiamo kalngal ro a hantia lal thianga tlan lai po chuan sipai ho chuan ron be tum hle ma se kong koi lo dak chuak ngam lo turin Rova chuan lo kap rang si 2 inches mortarin an ron vom thin ma se kong thlang lama apuak dum zela chuta lal thianga chuan khaile Rova lo tlan ro le kalo ko barang che ti in a SL rifle chuan a lo sai ve ta thak thak maya Rova chu ko pangsira chak takin atlan pheya ma se lam lian gil chu ala thui fu mai sia Rova chuan ole sulai kong top thing bula tangson min lo veng leng che kalo kap zelange tlan phei ro a hantia lal thianga chulai kong koya thlen chuan position line kong koya sipai lo chuak tur chu han kap le ngala Rova lo tlan ro aron tile a mortarin an ron vom na sa ma se kong koi lo chuak ngam an om lo chuta Rova chuan khaile tuirel lama rel ru thlatong o atia chakfe tuirel lam an panta an liam hnu hian sipai ho chuan khoru lian an thleng chowa he mizo army pahnih felfai taka an han tol kir dan hi mak an tin an fak hle zok ani an jinga pakhat phei chuan amal pui a hliam atwara Rovan brita han brush na khan apu ani nge yang hetia aizol an duty zo hnu hian khoshan tlo in East Pakistan lam an pan leta hun than thana duty te nen in mukhomin East Pakistan lam panin an kal zela somthum rol zet an tlinga tlangwal lal ro hi palian zet BA first year zirlai ania Kolkata a lekha azirlai hian Chinese tlangwal nen thian ania zing tin hian karate an zir dun thina a thian pa hian a thiam ang a zir tir thina Rova hian hlom tham khopin karate hi lo thiam ta ni ram hnuaya om hnu poin practice na anei zel boka hetia mi somthum lai an hanin bu khom poin Rova chu an ho tu ena a thu tuin an kal ani ber mai November thatop sangka zakwa somsari pakhat chuan khothlang tuipui kanin East Pakistan an luta Sazek tlang dung zo in lungtian kwa an riaka atuk lama chuan Sazek tlang dung chu an zo le ta a he an kalkonga hian chipui khur an hmuwa helai hmun hi kan pi le puten chi an lo tengkhang na hmun ania an hlum bel ke themte po alo la om rem ruma Rova chuan kan pi le pute sul hnu han hmu chu alung len thlau tu hle mai a atia chimlam panin an kal zela chipui khodai an thlen hian an thiante Mizo Army command than duty a kal lo hong khom an han hmuwa Mizo tlangwal somruk the tho silai keng vek bok chu an lo thlamuang hle ni zan lama ero chuan film khur takin duty an in da thin chipui khwa hi pang khwa ti ila dik berang pang deuh hlir an ni mai lu sei tongpo upalam chuan an thiam riau ani hetia Mizo Army in hukhom hi somkwa lai an ni tamaya tunge lalber po a hriat thei to lo arsi dara tlep tuar la an tam bel nga te bel rukte an lo om nuk maya hetia East Pakistan an han lu hian alo boina samai Mukti Bahini in independence an lo sual India sipain an lo tranpuya India Bhutan Army chipui lama an lo lut huang mai lo ni in thone in paratroopers ho an lo thak chur mai bok chipui khwa lu an han tum hian India Army an lo zinoi maya an lut ngam talawani Rova le a thiante chuan chipuya bu faile chi ti velah an ron ril ru kha ania tin hetalo om sa ho la hian engma an lo nei bik si lo Rova chuan khothlang tuipui kan ron kan khan longamin hruai kai tu maji khan Mizo Army ho chu Rangamati lama an kal vek to an kempon ro san to pang hovin an soi ti in min hrila adikang nitin hian helicopter le thona East Pakistan ram chunga hian a vir vut reng maya ma se kan mai khor captain headquarters a kan thianten an lo chhuah san vek to chuan engtin nge niang bu fai te chi te kan mamo don sia ngoiru sipai ho che zia kan va entli thlaianga engtin tin mo bu fai le chi belte po nei dan kan ngei to atulani tite thian pathiang bakal te ang atia
kholam chu film khut takin an pan ta a sipai ho chu an lo ral mong hle ni tur ani silai keng lowa vei vel po an tam hun zol laia puan inzar chu lian tak tak ania puan in inzar chu lian tak tak ania chulai puan in kota chuan sipai duty po an oma pang ho in then then chu sipai in an lua ani hmel boka an lut le chuak an tam hle ni a lut le chuak an tam hle ni puan in pathum lambok chu Rova chuan an thlir le a so puan in pathum so an headquarters deuh chu ani ngei so sipai duty an om ranga an ho tu lal deuh te omna ni nge yang ma se so pia lok so an chauka ni hmel so belian pui pui an chuan khu phung so an supply danan song puan in te so an hmang ani mei thei boka ti dan ka hria ti ro thian pa kir le tawng atia a thian tel aman pan le ta a bung ni na vanal Rova brigadier a akai sang Rova le lal thianga an lo kir chuan an thian te chuan an ron bial to wa Rova chuan ti hian thu a han soya ole ka thian te ram le hnam ta na ka thaw pui te u hetiang ro ta kan om chuan drill tram chia kan ma ba ka ni indo pui pahni lai po khan japan sipai te chuan ration keng lovin an hmelma te ration rin pui turin an lo thok topa rampo an ron lak zaw em kha kini mizo army te po in india army silai mu tun thlengin kan la rin puya kan hmelma te silai kan chu saka amu kan lak sak boka tuna chuan an ration kan rin pui ve tong a han tia an ngoi thop maya Rova chuan han soi zom zela hei mizo army somkua the tho kan oma tihan rem ka han ruat le te ang lmg pahnih kan neya rifle keng somli in toyo mula khulam chipui khomong lam atang khwan na sak takin ron kapula keini somnga rualin silaya in ka atanga minute soma chia an puan in le avela sipai omte kan charge thutanga bu faite chi te ba ka an silai thale amute lak kan tuwang kan thomin hriat atanga min nga a in withdraw nga lang kan rv chu my core kem hlui kha aniang soisel du emo soibel du emo inomem a hantia an ngoi thuap maya Rova vek chuan ole tha kan ti tlang ani chuan lmg pu tele rifleman somli khomong lama panghal ula inzar phar thavia ula ka soi to angin in silaya pu atanga minute soma kan cheveang kan chet ve chi atanga minute nga in to kir ve ngal don nia a han ti le a brand gunner 1 le 2 te pahni ba ka rifle keng somli te chu an han chuak ta a Rova le a thian te chuan chipui khwa chu an hnai phei ta a Rova chuan film khur takin puanin pathum hnai thei bera kan in zaranga kan thian ten silai hme po atanga min soma chia puanin pathum le abul vela sipai ho silai mu atam theng ber lak turani ramtana in pe kan nia pa tak le hoisin takin o a han tia sipai omna lam chu an hnai phei ta a sipai puanin pathum zarna chhaklam hnim pika mizo army misrangwal rual somnga don chu silai kausa nen anin ring thap to maya puanin keina bula in pahnih chu sipain an lo bok ti a hriata an lutin an chuak zut reng boka Rova chuan sten gun keng pahnih le rifle keng pathumin di in hlazok khu lu chil ula ke le rifle keng palin di in hnai zo kami kan lu chilang adang chuan puanin pathum khu lu chil ula kan vai in kan mamo tur ang kan lang chuan rang takin kan in withdraw leng a han ti le a anin ring ta thap maya Rovalia thian ten darkar chan vevel an han ha nu chuan khomong lama tlang in kham pheile mol pong dewa tang chuan rifle le machine gun ri a rita dot dot maya India army ho po an boi ngei mai an lo in thla da dewani chuta an ho tu ten out tur maya chulam pan tur chuan sipai ten tira an tlan ta khup khup maya khomong lama kal kha tlangwalal thiangan alo ho boka position a rem fel tha boka mun tin atanga kap ang main thoman neya sipai lam la chu lama chuan an ril rup sipai lam la chu lama chuan an ril rupein anin rem fel ve zung zung boka 2 and 3 inches mortarin an sai ve ta dum maya an out te na samaya anin ka atanga minute som chia a han ni chuan rovale a thian te chuan nasataka trele au chungin sipai omna le puanin pathum chu an han charge ve ta maya breta sten gun carbine apuak zai mai rifle la a ri thor boka karlova chu lai chu an lata a
sipai pawh engemaw zah an that bawk ani puanin kha an ration dahna lo nia an roksai buhfai leh dal chini an beng zung zunga silai mu an la bawka LMG pathum lai mai an man tel bawka an langarabi an kelsa kan lo va ei tok pon omani ome rova chuan khaile tor kir tur man hmoru aron tia an tlan chele ta a sipain an ron kap zui ma se van nei thlak takin hliam om lovin an tol kir theya mai khor kem rosan to lam an pan ta ni kem hlui rosan an thlen chuan an han thu ha chola duty an in da ngala ri vaklova lal thianga le thianten lo thleng chho ve le a an jinga pahnih chuan hliam an ron tuara mortar puak ke themin alo pera an ron kwa chowa pakhat amalpuya pakhat a chona rovale thianten sipai thil an lak chu an han hmu ve a an hlim dar dar hle ani chi buhfai chini silai mu le LMG pathum chu baka dekchilian zet pahnih an khai tel bawk ani chini in lak chuan thingpui fe lak tel tur alawm an ti nak naka rova chuan fiam thuin thingpui fe chu atama lawm mual hoi le thing khoilu pil a han tia ani take an tian nui ho dar dara an mi hliam pahnih te chu an han ena an chawna le malpuya mortar them alo la tang si man rua engmah nei heklo tunge chemte zum deuh nei me a han rolling ula da dai hnuah chu chuan kher chhuah tur an tia siam te chu tlangwal pali panga in he takin an dom beta mortar ke them chu an kher chhuah sakta a nan ti hle ni turani an thlan fima chuak tuam mai ni helai kan kem hluya hian zan in chu kan om mai don em ni duty thatakin in daila silai mula kan nei thatto ka lom an tia thuber po om tak tak heklo tunge lalberang tila a hriat lo dara arsi bel li te po an om bel thum bel li bel sari te po an om nuk mai bok nen tlangwal boy soidan taka ni na rank te po chu an thei bong sem mai lom atiang deuh kha ania tlangwal rova hian lukhum par akhum vua rengmaya a thian palal thianga chuan khai thiam paro an lal hlom mai ani ho ai lalin kan siamang che khongei lukhum kha atia lukhum ma chuan ribon sen han chil bet saka tikhan brigadier in mai lom atia anui hak haka thianteho local khom teu hei kan thian palal rova le khathiam Kolkata bi zirlai ania saptong le vaitong a thiam ani vaitong thiam ani hei alukhuma ribon sen atang hian in hremayanga brigadier ania alal berani ti chuan section ate platoon ate in siamin I inform thang u a han tia rotna thatakani chu tin section commander turte platoon commander turte han ruat fela platoon thuma an in siama ti chuan vanlal rova chu a ho tu pa bera an data dal thianga chu second in command la an da taboka heng Mizo army ho hian bakai gat an thianten om tian thria chulam chupan an tumta ma se ramchin chang hrian om vak silova an vak kwal na sa hle ni mun khat an thlenna hmun ngokar chu thel nuam hle maya leite chu savathai ti hriat tak hian a phut ser sur maya tlang remlai a ria buk ten suala luya chak aite le chengkol lo khor tok an om boka vanlal rova chuan a ril ruin helai hmuna hian om hun khwarela a rem fu hi mole atia tunge vaisik hik thiam local teu atia tlangwal pakhat chuan ka thiam alom vaiza chu kan zong ange atia karlova vaiza chu aron hona rova chuan khaile thanglama tuiten he vaiza hrui hian sa dal tur han thual teu a han tilea zanria an han pe chuan chakai le chengkol me in por takin an eita chhunlam an ha boka ma takin an muta zinga thobin an ho tu par rova chuan na an sema sapel tur polte sa dal kam turte baka rongbol turte le maupu turte an ruata mau chu RCA kai ngat kha ron puang cheu atia a thian palal thianga chuan engatan nge hetiang ram noi amawi tia kanom na hi omrang na chi poni donem ni atia rova hi thil ngei to na sami ania tin Kolkata college kallai kha naga tlangwal thiana neya naga underground ho chuan India sipai an lo ambush don chuan mauzum hi kongbul hnim kar an phun fura India sipai in
chutia India Sipai local an han kap chu position la an han bo chuan mauzum khan an han bo mauzum kha an han bo ta thina an rang na sa thin khop mai ati te kha a ranga mauzum man tangkai chu atum ve lo ni in mau pu hon lo ho chuan an mau pu chu a han pheltira phelse pa siam vek tur ani a fit khat vela sein an tana ale lam chu zoom em in han zuma somnga zelin tel ro atia chu tianga mau zoom sa chu tel zani an siam ani tlai lam chuan ramwa hopon lo thleng khoma sakhi le sajuk an ron kapa bom rangin an phur hong thloi meya an lom tlang hle ni huna local deva rova vanil rova hi an ho tu en hle to a thu zom nuam an ti tlang hle an ramwa hovin mau zoom lo in tel chu an ron mu chuan ala tangkai dan turte a han hrel fia an mi chu aza ang renga ma se a that leu don chu an tia ni khat chu chipui a vakal turin mi som an in detaila India Sipai chanchin te va thil thlai turin le bu fai a thei chuan vala tura ti an nia an poisa nei ang khon khoma bu fai chu lei tur ania chipui khuan va thlen chuan khuwa chu lo re thuap maya Sipai an om lova khomi pui hola an re duak mai si ti chuan an in ruaka lutin bu fai an puang ang chu an rok saya an aka chifun aktok la bolo serthlum min lai ani boka an du to ka an ei baka an thiante an hon sak bok ani December ni som paruk sang khazakwa som sari pakhat ni chuan an ho tu pa rova chuan mi som ni hruaya bagai gat kal a rota a an thiante an om le om lo baka mamo eng mo lampa nan an ti ni second in command lal thiang hovin book an lo hak don ni kongchin chang duangin an threlova an thang reizok ani India Sipai an tamti an threbok sia luen thlen thak chuan ral le lama khwa chuan hmuwa bagai gat khwa chu mazilongin an kai pheya khwan han lu chuan India Sipai an lo om khup maya maji pa kha an throi zela engeng mo thuta an let le du mai theya longleng kha a local bo pui mai an hlawa maji pa hne na chuan enga tinge he khwa han India Sipai an om timin thrillo Mizo Army kan ni ti hreng sia an tia maji pa la chuan a hlau si min ngai dam ro ati chul maya ti chuan longleng chuan an in kar let leta lui hnar lama chuan in kar chho tira tlangwal then khatin an kar pui boka zan khwa an in kar chho hnu chuan chakma khwa te reuh te an lut ta a Pakistan Sipai zarwal zet an lo oma an lo lunga i hmel hle a Mizo Army somhni rual vel an lo mu chuan an hlim sotin a hriata an ho tu pa captain chuan enge heta in ron ti don in thiante po Arakan lama an kal vek tosin December ni som paruk sang khazukwa som sari pakhat khan Dhaka chu atlom ta India Sipai le Mukti Bahini hovin min hne ta kini po in surrender turin kan kal dona ma se kan hre ani engting nge India Sipai le Bengali volunteer hovin min ti don kan hrelowa heng kan silai le amu te hi indu le nei vek ro an lo tia rovale ho te chu an lom hle mai mmg panga lmg panga le puak rang engemaw zat chu an la silai mu an nei tlem awangin silai mu chu an du am bera 2 inches mortar pahnih le amu tam tok nen an phur tur ten siam lai chuan Pakistan Sipai ho chuan rong an lo bola ruti le kelsa du tokin an ei tira tlailam chuan chakma kholam pan chuan India Sipai tam tak an ron tle chho tamaya engtin nge ni don flag war kan lo zar mai don tin Pakistan captain chuan rova chu han rona rova chu lo treu na samai khita tlang lama khian tlan chhoro ke di Mizo Army chu kan tlan chhe don lo kan lo kap don ati tamaya rova chuan an en wanga India Sipai chu mel khat vel lai hla an loma khaile LMG le MMG kha amu tam tokin chhopula tin rifle keng ho khan ngun taka tinin kapula thel mia suang chu silai in ka rengin hniam taka ka pangchu leishrut fit khat ai sang lova Mizo Army ramtana nunda hlan ngam kan ni kha a hantia an position turte asem sanga 2 inches mortar pahni po mol pong adain alo kap to thin puchala le ringa a chantira Mizo Army misrang wal rol chu an lo in ring ta thap maya India Sipai la biram kalin an local do mai si India Sipai yat zathum an ron thlengta yat zani
ya za chu ta le mmg le machine gun lmg chu ari ta hlek maya puchala le ringa la in 2 inches mortar in dim hlek lovin an lo sai bok Mizo army la an out tur mai Mizo army kan zam ngai lo an tia an clear zai maya India sipai po an hek kher mai an thianteho po an tlan san rem rum maya sipai zani vel lo kala sipai somthum vel or an let le an tap ringot mai ni heta Mizo army an che thatna chan chu an ho tu pa Rova rel thiam wang le an mmg le lmg nei tam wang ni in alanga silai mu Pakistan ho ta du to ka man tur an nei bok nen hete India sipai an tlan chian hu hian an mi thi tlan san ten India poisa an a chuan lak tur mi som velin vein ula in silai kau sa in keng ula machine gun hian kan lo veng chu Rova chuan atia rin ain sipai thi ho chuan poisa an lo aklova cheng sang khat vel chu an va hmuwa India sipai hliam po an lo om thluah mai lo ni in Mizo army local an hmu chuan an lo hlau hle maya officer sahib min that su an lo ti chul maya Pakistan sipai ho chu an han kova heng India sipai hliam ho hi lo en kolula in tan po thang an tia Pakistan sipai in petur ho chuan an en kol ta a Mizo army ho chuan silai tha tak le amu zo tokin kem lama an phur hong ta ni India sipai hliam hi an tam viau maya he chakma khwa hian Pakistan sipai ho hian an la chowa somnga don an nia ma se panga chu an thile a Pakistan sipai jinga hian male nurse alo om hlo maya damdoi po alo nei thaviaw ba India sipai hliam tan po ati zia hle ni Pakistan sipai ho chuan khwa chuan flag var lian zet an zara atuk lama India sipai lo thok le chu an lo thok rip ngiang mai battalion khat zet an lo thoka Mizo army la hlate khwa an lo thleng to si Pakistan sipai zarwal zet chu flag var hnuaya ban pharin an lo oma atir chuan India sipai thinrim chuan rifle komin an han chu dota ma se India sipai hliam te chuan engtin ma ti su kan hliam te min en kola min kap tu te chu Mizo army an nia ani hi chuan min kap velo an lo tia Pakistan sipai te chuan Mizo army huai sen dan kha mak an tia mi som ni vel lekin India army zahni rwal an han dar mai te kha commando rwal an ni ngotalom an ti ni vanlal Rova le ho te chu an rit ho hle a ni nu chuan buk chu an thleng chowa an thian te chuan an lo lom hle maya silai tha tak mmg lmg le puak rang te silai mu tam tok ten an lom dar hle ni India sipai nena anin ka dan chan chin an han thiat phei chuan ropuin ti hle ni Sazek an lo kap le ni in asa chu an lo chhum hik maya zanria an han ei chu saru lian pui an khel long mai ni zanlam chuan section le platoon commander ho te den committee nei Rova chuan a rota kan thian te chuan East Pakistan an chhuah san vek to ti Pakistan captain hena tangin kan zuk hria Arakan lama an kal to ni keidi chau hi helai om kan ni hmela India sipai po kan laka an thinarim hle ang ti hriat ania helai po hi kan chhuah san vat atul hmel hun dang rem chang kan zona nga yang India sipai po in min ron beya lo in ven theina le tolkir theina rem chang kan zona ngai ni thain ti zong ani em a han tia fiam thu ti hian lal thianga chuan nang kan brigadier in son a tha iti chuan naktuk jing chei khama kan chhuak nga langa ani mai alom a han tia an ni ho dara in son chu an rel thuta a Rova an ho to pa chuan kan ni tin na kan ritin kan bor viau don na kan mau zum sa kha ken tel tur aniang bom rang in mi som velin phurang cheu ala tangkai phian mei turasin atiboka atuk chuan Sazek tlang chimlam an zo le ta tlaini tlak donin hmun zol rei nuam deuh an thlenga chhaklam tlang zol lai chu in nga nan a rem hle a bul hnai te chimlam le hmar lama mual pawng pahnih oma chulai tanga hnai te a chuan lui luang hak a chengkola tam hle le ngala nga zong ek no te po an lo om nak taka ta chuan Rova chuan helai a hian in ngatila a thenin rong bolula chang elbuk te po zarila thang a han tia ti chuan mani ti tur theuh ti in an phesang sanga then khatin chengkol an lo khora tumbu vui hmom lo la pol an om boka chengkol mong
chut sa le tumpu vui muam an chumpol tok maya zanria por takin an ei ta ni atu kholo war chuan Rova le lal thianga chuan an buk sakna chaklok chu an han en kwala kham oi vur mai ania mihring han lon mai na chi po ani lo kanom na hi in khuar nge nan a that hi kham lama tangin sipai nin bei thei don si lova lal thianga chuan han tia Rova chuan arem khop mai ma se sipai tam takin min ron nor ta se tlan chena kan nei don lova tanral rei emo in pek emo ngai don a sin han tia lal thianga chu ngoi wang wanga kham chu a han thlir kwala ngoi te thian paro khulai tang khu chuan khulam kora lui khu apo thei kaparin ve ngoi ro kalo en fiange atia an buk lama an chuk chu lal thianga chuan ringa frizen khai nem ni kha mi pathum te waila a chat mai angem a han tia ringa chuan frizen chu ka nei lom mi sompo wai se chat lawang atia lal thianga chuan a that chu ho han kenglamin han zui te atia anin zui chhota kham kova thinga chuan an frizen chu het takin an han suya khama chuan an wai thlata sakhan kalnaram chang tak alo oma an han kalzel chuan an thlang fe lui chu an Zochhumpuii thei tamaya chulai sakhan bak chu kham a han kalna a om nge om lo ti chu an han zong vela an kir le lam chuan kham han lon chhona rem chang dang an muleta tite ta hen lon chho tiang kan bu ngai a chuak thei nge yang an tia han lon po anuama chukle po har sa don lo hi an tia relo te an buk sakna pia loka an lon chuak tamaya hi kan ho tu pa hrilela helai hi headquarters a mangila thang helai lo hi he kham han lon rem chang om nia lo oi vur veka in sa seng don a ol samlan thri te thlung thlaila tin helama tang hian hmelma ron kalpo tum se helai tang hian LMG le rifleman pahnin sipai battalion khatpo an veng theng chu an ti ni an ho tu pa Rova chuan chulai hmunan en ve chuan arem chang hle take ol taka in sa seng theinan in soyangin thrui te thlung thla ula helai hi kan headquarters a mangang a han tia ti chuan le an kem hual chuan arem lai pianga trench an laia molpong rem chang lai LMG le MMG an da zel boka section tinte tan hun tur chu an rem fela trench kurpo thatakin an lai veka helai an thil ti pakhat chu an hmalam yat somnga vela tang chuan an hmolzum mauzum sa kha abiru the ang beran an phun pheita sipai ron beitu an ompo an position han la turin an bo bur thei nge turin an thopa an kem patanga pon lam yat sang khat vel chu muntina mauzum chu an phun khat ani mai jing wartiana hovin stand to nein anin ringa achang le zan lai ate huisil hamin an bona tur trench a an zuang luta chhun lama crawling rule tlengin farlong khatte an han tlenga an lo tlan let le bayonet fighting an han zir le a grenade vom dan oi pangpo ni se thlangra biala lum ma pok ngei tura vom vir dan anin withdraw na turat an tlan dan tur hliam pochunga khama chuk dan tur an zir na sa hle ni helai hmuna hian an training na sa hle a zan lama la an film khurin duty tur mun tina an ninda a thil ni thlak deuh mai chu an trench leina vung kha an trench pia lama an the lang sur maya trench khura tanga silai ron tin ni om takin silai lem an tin tir fur maya LMG ni om takte rifle ni om takte siam chopin an da ni an training na apoimo ber le hau tak ber chu lo hliamin lo thita se thiante hliam le ruang anin sasing na tur lui kora pu thlak dan ania ta chuan handom tur rem chang koi hruiten an siam ngal veka zan lama chuan an kem lama local te an thiat theinan grenade an kam zia jing dariat vela an sut le zia bok ani in ka in withdraw dan an zirna sa hle boka an ho tu pa Rova khan khoru lian dai sipai nen anin to kha a thei ngai lo pong patlan chiat ta se an thidei tong ma se fing taka anin withdraw kha an him pha ta ni a ho te point a thuan zom tha in an a thuan zom thain an za hle bokani kha zong kha ni phot ro se